Tender a kan pek kha chu tender angin a kal anga, tender lova eng emaw i department-a la kal a, work supervisor anga ka inruat theih te a awm chuan khatiang zawng te pawh khan i kan rawn pe phei zel ang a, amaherawh chu kan quality hi a tha tur a ni. Tunah pawh hian mnf in an sorkar tlak dawn khan Saski scheme ah tam tak contract kha an lo inpe a ni. An hmanhmawh lutuk a, an dai pilh phing phung a, technical a han en pawhin thil dik lo tam tak kha hmuh a ni. Amaherawhchu chu security deposit te an lo deposit ve a, aw then chu work order te an lo hum tawh a, khatiang khan an lo inbuatsaih in hman lo la contractor te, eligible contractor te an hmang a, tiang khan an ti a ni. Mihring duh danah chuan kan party te thawh hotute thawhah kan it khawp. Amaherawhchu chu second installment te lo la kal leh dawn a, chungah chuan kan party hotuten an thawh tur a bang miah lo ang tih kha kan hotute decision a ni a. Chuvangin Saski a kha tuna a kal hmasa hi chuanin kan hotuten thawh tur kan duh angin kan hmu lo a ni maithei. Amaherawhchu chu lo kal leh thuai tur a awm tih kha lo hria ula. Sorkar inthlak apianga contractor pawh an lo inthlak ve zel chhung hi chuan maw Zoram khawvar kan la hlat hle tihna a ni. Dan pal zuta restricted tender kan la pawng sual chhung hi chuan kalphung hluin kan la kal zel tihna a ni bawk. Tin register contractor ni lo ten contract hna kan la thawh mup mup chhung hi chuan dan pawisa lo Kristian kan la tam hle tihna a ni. Dan lo ang leh tender lova Minister ten an duhsak zawnga piang contract hna an la pek chhung hi chuan ram hruaitu dik leh tha kan la nei lo tihna a ni. Tin Minister an nih vang ngawtin an party hruaitute an party mi leh sate hnenah contract hna pek theihna dan an nei lo hrim hrim. Dan zah lova an thuneihna an hmang sual a nih ngawt lo chuan eng Minister mahin Chief Minister pawhin an mi duhsak zawngte Contract hna pek theihna dan an nei lo hrim hrim. Hei Zoram chuan sorkar thar kan lo nei ta a, kan hriat theuh angin tun tum sorkar hi chuan danglamna riau a nei ni, amaherawh chu chu lam chu kan sawi tur a ni lova. Tunah hian zpm sorkar hian thla thum hmel pawh a la hmu lova, chuvangin han sel chiam nan emaw, han fak hluai nan emaw chuan a la hma deuh mah mah a ni. Nimahsela heti chung pawh hian chiang taka lang reng chu bul an tan tha hle tih hi a ni. Chuvangin thufingin a bul tan that chu a zat ve zo a ni a tih te pawh kan hre chhuak rum rum mai nih hi. Engpawh ni se kan sorkar thar hi uluk taka ka lo thlirna atanga ka hmuh chu fiahna hau tak zet an hmachhawn dawn tih hi a ni. Chu fiahna hau tak zet an tawh tur chu contract hna ah a ni. Contract hna hi rang taka sum siamna a ni a, a hlawk bawk a. Chuvangin an inchuh nasa hle thin a ni tih pawh kan hre vek a. Tin Mizote zingah hian inkhawm ngai pawimawh em em chunga Pathian hlau lo tak tak leh Kohhran bel tlat chung sia a ruka sual pawisa lo tak tak kan tam a. Chuvangin dan pawisa lova contract hna inpek pawi ti lo leh Dan pal zuta contract hna hmuh pawi ti lo hi kan tam em em a. Chutiang bawkin contract hna tha lo taka thawh pawh pawi ti lo kan tam em em bawk a ni. Mizorama kan contract hna hmuh dan leh thawh dan tam ber hi chu Kristian te tih atana mawi lo tak tak an ni a, ring lo mite, vai te pawhin a an tih duh loh hi tih dan ngaiah kan nei tawh a. Zak miah lovin kan ti mawlh mawlh reng mai ni. Chutiang taka dan pal zuta contract hna inpek leh hmuh chu kan uar em avangin a tua te mai pawh hian dan ve reng emaw kan ti fur tawh a. Dan lova contract hna hmuh te pawh hi dan ve rengah kan ngai zo vek tawh a ni. Tin restricted tender pawh hi ruling sorkar nih vanga duh duh a lo tihchhuah ngawt a thiang lo. Central PWD Manual ah dan a awm vek. He dan ang chauh hian Restricted Tender hi tihchhuah tur a ni. He dan pal zuta Restricted Tender lo tihchhuah ve ringawt chu dan bawhchhiatna leh corruption a ni. CPWD Manual 2022 SOP Number 4 Section 2 in phalna a pek ang chauh hian Restricted Tender hi tihchhuah theih a ni a, chuta inziak tlangpui chu hetiang hi a ni. Rikrum thil rang tak leh chak taka thawh zawh ngai, contractor na zawngin an thawh ve theih loh chi hna hmanhmawh thlak bikah restricted tender hi chhuah theih a ni. Pahnihna, hmanrua leh khawl danglam bik, Contractor na zawng ten an neih ve loh hman ngaihna thilah restricted tender hi chhuah theih a ni. Pathumna, Security thil avanga mipuite hriata tlang zarh chi loh hna pawimawh bikah restricted tender hi chhuah theih a ni. Palina, Tender chu a chhang theitu contractor engemaw zat thlit fim an ngaih a, chhang theitu duh tawk chin chiah ten an chhan turin restricted tender hi chhuah theih a ni. Pangana, VIP te chenna leh building pawimawh tak tak te enkawlna bikah restricted tender hi chhuah theih a ni. Parukna, Contract hna 20% tal contractor in a lo thawh tawh nimahsela ban a bansan leh si chhunzawm lehna turin restricted tender hi chhuah theih a ni bawk. A dangte pawh eng eng emaw a awm a, a guidelines khang kha chu sawi lang tawh lo mai la. Khang kha a pawimawh zualpui a chu ni ta a ni restricted tender chhuahna tur chuan. Chuti chuan he dan atang hianin Restricted tender reng reng hi contractor na zawng thawh theih a ni lo tih leh contract hna na zawng hi restricted tender a chhuah chi a ni lo tih chu a chiang ta em em a ni. Tichuan CPWD manual a danin a phut ang pawh ni lo, contract hna na zawng leh contractor na zawng thawh theihah pawh restricted tender chhuah a nih chuan chu chu dan palzutna corruption dik lo taka sum siamna a ni. Chu chu Kristian te tana tih hauh loh tur, vanram kai tum te tan lek phei chuan a tia tih chi lo tawp a ni tih hi Zoram mipui ten kan hriat a ngai a ni. Tin, contract hna thilah hian departmental work a awm lo hrim hrim. Amaherawhchu, departmental work ah contract hna kha awm lo mah se, department tan bika mamawh thil, Thawh tur, tih tur. Chutiang zawng chuan thawh thei a ni a department tan pawh. A dan dik taka hman chuan chu chu a tangkai a ni. Tin loh theih loh chin pawh awm a ni. Tin departmental work a nih ang ngei a, department mi ngeiin an thawh a, dik taka an thawk bawk a nih chuan a tha em em a ni. Nimahsela thuneitu ten An duhsak zawng te sum siam nan mai mai a departmental uak hi kawr a hmang a, contract hna an inpe anih chuan chu chu dan pal zutna leh corruption a ni. Mi thianghlim lawr a tel ve in hope tan phei chuanin tih chi ni miah lo, a thianghlim lo lutuk phuah chawp a ni, corruption a ni. Departmental uak anih chuan department in thawk sela, buaipui sela, department a mithiam ten vil mai rawh se. Departmental uak te si. Pawn lam mi hnena pek leh daih te hi dan pal zutna a ni a. Tin, departmental work te si, department mi pawh ni lo, party mi leh nghal supervisor phuah chawp lutuk ruat te hi Pathian lal rama luh tum te tan chuan tih loh tawp tur a ni. Vanram kawng nen inpersan daih bona mai a ni. A nihna takah chuan contract lian atanga hnate sep thlengin contract hna thawh duh kan tam si a. Nimahsela tunah chuan kalphung thara kan kal tawh vangin dan pal zuta dan lova minister ten an duhsak zawng te hna an pek mai mai thin ang kha a thiang tawh lo a ni. Contractor ni lo ten contract hna an thawh pawh hi kalphung hlui a nih avangin tih tawp a hun tawh a ni. Ringtu nun nen a inmil lo hrim hrim. Ring lo mite tih awm tawk lek a ni. Dan ang thlapa contract hna hmuh leh thawh hi kalphung thar a ni. Chuvangin dan ang thlapa mi tam zawkin contract hna an hmuh theihna turin zpm sorkar hian hetiang hian hma la se a lawmawm khawp ang. A hmasa berah chuan contractor registration awmsa hi Sorkar hian siam tha in emaw, a thar hlak emaw in siam sela, tin contractor class hi siam belh rawh se. Register contractor tam tak an awm theih nan registration pawh hi a khir lo thei ang berin hawn ni sela, contractor ni lo contract hna thawh duh ve te pawh in register sup sup mai rawh se. Tichuan dan ang thlap in contract hna thawh a ni tawh ang. Contractor class hi siam belh sela. Tunah class one atanga class four thleng kan neih sa bakah hian class five, class six leh seven a tul chuan class eight thleng pawhin registration hi hawn belh mai rawh se, a class hi siam belh mai rawh se. Sawi tawh ang khan registration hi a khirh lo thei ang berin ti sela, khawpui lam leh thingtlang lama awmte tan pawh harsa em em lova register contractor nih theihna kawng hawn ni rawh se. Contractor class hawn tharah chuan entir nan cheng nuai khat chin hnuai lam thawk thei. siam sela, cheng nuai nga chin hnuai lam thawk thei siam bawk sela, tin cheng nuai sawm chin hnuai lam thawk thei khatiang khan contractor class hi then leh siam thei ni. Chu chu mla kan nei a, legislator a nia, state government kan nei a, dan siamtute a ni. An duh chuan an thei lutuk kha kha. Tichuan contract hna reng reng chu contractor class a zir zelin open tender vek ni sela, register contractor vekin an chhang ang a, dan ang thlapin a hmutu ten an hmu ang. Tichuan contract hna ah reng reng dan pal zutna a awm tawh lovang a, duhsak zawng te contract hna in pek mai mai kalphung hlui leh kalphung dik lo tak hi a tawp tawh ang a, dan ang thlapin Register contractor te chauhin contract hna an thawk tawh dawn a ni. Hetiang a nih chuan kalphung thar sorkar kan nei tawh tihna a ni ang a, ruling party contractor leh opposition party contractor thlei bikna a awm tawh lovang. Register contractor ten dan ang thlapin tender an chhang ang a, zpm pawn an hmu mai ang, mnf pawn an hmu mai ang, Congress leh party dang tin neutral thleng pawhin an hmu mai ang. Dan ang thlap zelin chu tak chu mipui sorkar kalphung thar chu a ni. Tichuan, kan thlarau nun dak phah rawih rawih khawpa contract hna buaipui ngai tawh lovang a, kan Lalpa Isua zirtirna leh Bible mil thlapin contractor ten contract hna an buaipui thei tawh ang a, tichuan contract hna pawh chu a lo thianghlim tawh dawn a ni. Tin, contract hna lei leh hralh te, mi hming haw a contract hna chhan leh thawh te hi dan bawhchhiatna a ni a. Contractor ni lo contract hna thawh hi dan pal zutna leh kalphung hlui ni bawk. Hetiang a tih hi zpm mipui sorkar hnuaiah hian a thiang ve tawh lo tura kan ngai a ni. Kalphung hlui kan kalsan a hun tawh lutuk hrim hrim a, dik tak chuan contractor ni lo ten contract hnathawh kan phal a nih si chuan mistiri te pawh hian EE hna te thawk sela, chief engineer hna te pawh hi thawk sela, an thawh phal ila. Chu chu enge danglamna? Contractor ni lo ten contract hna an thawh chuan doctor ni lo te pawhin Doctor hna thawk ve sela, contractor ni lo ten contract hna an thawh chuan mla ni lo te pawhin mla hna thawk ve sela. Enge danglamna ti tak takah chuan tin tun kalphung thar sorkarah hian ruling party worker ho zingah dan lova contract hna hmuh phet tum an la awm cheu anih chuan minister te hian contractor ah in register ve mai tur leh open tender chhang ve mai turin hrilh rawh se. Tichuan chu dan thar tha tak chuan Dan lova party worker ho ten minister te an nawr thin hi a zia awm viau ang a, a bo tawh ang a, minister tan pawh a hahdam thlak huai dawn a ni. Chu dan thar chu minister te chhantu a ni dawn a nih chu, dikna atanga chhantu. Nimahsela chutiang chung pawha dan lova contract hna hmuh tum phet party worker ho zingah party hruaitute zingah an la awm cheu a nih chuan minister ten khak tawh mai rawh se. Tichuan an duh leh ti tau sela party chu chhuahsan mai rawh se. A nihna takah chuan dan dik taka tih duh loh vanga an party mite, an party hruaitute an chhuah chu zpm sorkar hian pawi ti suh se. Chutah tak mai chuan mipuiten zpm sorkar chu nasa takin an ngaihsan lehzual phah ang a, chuvangin mi thar an lo luh belh teuh zawk ang. Mi dik lo sang khat an chhuahna ah mi dik sang thum sang li lai pawh an lo luh belh zawk ang tih hi ring tlat rawh se. Thir chu a lin laiin deng rawh tih a ni. Tuna an tih loh chuan engtikah mah an ti lovang. A harsa telh telh zawk ang. Chuvangin zpm sorkar hian bul an tan that lai tak hian tuna kan sawi mek zpm sorkar fiahna hi paltlang turin huai takin Hma la rawh se. Tin open tender sen loh hna a awm thei lo tih i hriang u. A open tender a seng tak tak lo a han ti ringawt a, a ni lo. Open tender sen loh hna a awm thei lo. Kan thawk seng a nih chuan kan open tender seng lutuk ringawt. A thawh a thawh aiin open tender hawn mai chu a awlsam zawk daih tih pawh hriat tur. A hrim hrimin zpm hian kalphung thar an tlang au va, kalphung thar a kal tur chuan maw a man pek a ngai sin. Mipui sorkar kan siam ang an ti a, mipui sorkar siam tur chuan maw a man pek a ngai sin. A man pek tih awmzia chu tawrh huam, chan huam, eng pawh kalsan huam tihna a ni. Tin, a man pek awmzia chu kei kei tih loh, phut let neih loh, mahni hrang hai loh, mahni inphat ngam nun neih hi a ni. Kan pi leh pu ten sem sem dam dam ei bil thi thi an tih kha i hre reng ang u. Mizo kan ni. Zpm party hruaitu te leh party worker ho hian kalphung thar siam an tum tak tak a ni a, mipui sorkar siam an tum tak tak bawk a nih chuan anmahni ngei hian a man an pek a ngai a ni. Min en chhin rawh u an ti a, kalphung thar min tiam a, mipui sorkar min tiam bawk a. Chu tak chu tunah hian kan en chhin mek a, kan fiah mek a, fiahin an awm mek a ni. Contract hna tam tak hi dan pal zutin sorkar hmasa te tih ang bawkin zpm hian an ti ve dawn nge? Dan dik taka tiin kalphung tharin an kal dawn. Chu tak chu zpm sorkar fiahna chu a ni. Eng pawh ni se Zoram mipuite pawh hian kan sorkar hi an dikna ah chuan thlawp tlat ila, an policy an tih hlawhtlin ngei theih nan theihtawp chhuahin i support zel ang u. Awle, a tawpah chuan kan duh ber leh kan ram leh kan hnam damna chu Zoram rorelna ah Pathian lal ram lo thleng rawh se tih hi a ni. Awle, tunah chuanin hun hmasa lama contract chungchang sawifiahna, contract hna dan dik lova thawh chungchang Pu Ruata Sailovin a lo lepse tawh chu kan ngaithla ho leng a. Kalphung hlui hi kalphung tharah engtiangin nge a danglam dawn tih te pawh ngaihtuahna min neih tir thei awm e. Restricted tender chungchang kha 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 han chhang ta tel e khawngaihin. I restricted tender hi lo theih lovah hian kan tih a ngai thin. Hetah hian Pu Ruata Sailo chuan ti hian a sawi a, Restricted tender hi loh theih lohah hian tih a ngai thin a tih a sawi hi a sawi dik a. Nimahsela restricted tender an tih thin te hi loh theih loh a ni thin em tih hi han sawi dawn ta ila, hna tam zawk hi restricted tender hmanga pek thin a ni tih chu department hrang hrang RTI zawhna atanga a lan danah chuan a tam zawk chu restricted tender hmanga hna inpek a ni tih kan hria a, loh theih loh a nihna chhan tur a awm lova, hei hian restricted tender chu hman sual a ni tih a hriat nghal a. Restricted tender lem hmangin hna an inpe thin a ni tih a nem nghet zawk awm e. Open tender in entin an PMGSY chu open tender ngei ngei tur an rawn ti a, kan an open tender ta a, hman atangin PMGSY kawng thlawn leh buai hi a tam lutuk a ni. Engati nge lowest one a chhang hniam apiang pek tur a ni hria dan a, an han inchhan hniam siak tak tak mai a, 10% below, 20% below, 50% below a chhang te pawh zu awm a maw le. Hetah hian Pu Ruata Sailo chuan ti hian a sawi a, PMGSY chauh pawh ni lo, dan ding laiah chuan hna reng reng hi Central sorkar hnuai a ni emaw, State sorkar hnuai pawh ni se, chul bik thil te a awm a nih loh chuan open tender vek tur a ni zawk a, Rate hniam taka chhang an lo awm a nih pawhin a hniam ber kha pek ngei ngei tur tihna a ni chuang lo va, tender aia hniama chhang an lo awm chuan sorkar tan hlawkna, saving, a ni zawk. Contractor-in hniam lutuka a chhang a nih pawhin additional security an dah tir mai tur a ni. Eng emaw vanga a lo thawk zo thei lo a nih pawhin a hna cancel a blacklist mai tur a ni a, a security deposit zawng zawng pawh a chan mai tur a ni. Contractor-in rate hniam deuha a chhang a nih pawhin a tih dan chu manual-ah a awm. Hei hi restricted tender chhuahna chhanah chhuan lam tling a ni lovin state dangte pawhin an ti ngai lovang. Sorkar tihbuai tum hrim hrim vanga open tender hniam tak taka chhang an awm tak tak chu a rinawm lova. Tender chhang tur hian party mi leh sa te chauh ni se tih duhna vang a nih zawk hmel a ni. A then hi chuan ka tibuai ve hrim hrim ang ti duh an ang. Chu chu 20% below te kha hniam ber an nih chuan pek loh theih a ni lova, kan pe ta a. An thawk a lak loh laiin an an tlan bo ve maw eng emaw a nia. Tichuan hei a tam a chhe tam lutuk a ni. Chuven open tender an tih chuan politic a ah khawnge an sorkar hi i ti buai ve hrim hrim ang tiin hniam lutukin an chhang a, pe lo ta ila court ah an khing a, court a kal chungin A financial sanction period a lo liam a, troll teuh dawn mai ni. Chuvangin PWD pawhin tih ngaihna an hre lo va, dan pawh ni chiah lo deuhin five khawi laia tlawh chhan tur emaw zawngin 5% below ai chuan chhan awih loh an ti a. India ram dan puiah chuan a awm chuang miah lo a ni. A hniam apiang pek tur a ni. 50% below a chhan pawhin pek ngei ngei tur tihna a ni. Chuvangin tih ngaihna an hre lova restrict in i kal mai ang. A tingan pathum pali a ti thei tura kha kan ti ang. Khami zinga mi a kha thlan ni mai rawh se. Restricted tender in kal loh chuan an inchhan hniam siakna ah khan kan hna zawng zawng hi a chhe vek mai a ni. Chuvanga restricted tender hi kalpui a ni. Hetah hian Pu Ruata Sailo chuan ti hian a sawi a, PWD pawhin tih ngaihna an hre lo a tih hi thu dik tawk lo a ni ngei ang. Open tender a nih chuan an duhzawng hna an pek theih loh thin vang ni zawk ngeiin a rinawm a. CPWD manual ah pawh awm reng reng lo. 5% below aia hniam a chhan theih loh tih order chhuah te hi dan kalh tlat a ni zawk a. Tuma in court ah te an khin lem lo avangin kalpui a ni mai mai zawk a ni. He notification 5% below aia hniam a chhan theih loh tih chhuah a ni chang khan Contractor te chuan 5% below hlirin an chhang ta thin a, an chhanna rate a in an vek thin avang khan an zinga an duh duh kha an thawh tir ta mai thin zawk niin a lang a. Nimahsela chu tih dan chu complaint a awm tak avangin kalpui chhunzawm zel a ni ta lo zawk niin an sawi. Department lam mawhpuhna tur chi ni lovin a hriat. Mahni party mi chauh contract pek duhna avang zawkin restricted tender lem a hmutu tur hresa tender chhuah hi dan kalin verther takin tih danah an lo neih ta zawk niin a hriat a. Department lama thawk te pawh hian dan lova thil tih a ni tih lamah hian an lo changkawh tlat bik lo niin a hriat. A chang phei chuan dan lova thil tih dan hi an lo kawhhmuh zawk emaw chu aw a tih theih rum rum zawk a. Restricted tender dan dik takin an kalpui leh mang bawk si lo va, hei hian department te hi a ti rinhlelh awm lo thei lo a ni kan ti thei ang. Dan ni lovin restricted tender hi chhuah duh lo vek sela chuan Minister te pawhin tih ngaihna an hre bik lo vang. Chutlai taka chu restricted tender hi tuna i sawi lam kha nangmahni thlirna lam a ni ta, mipui thlirna lamah in chuan induhsakna vang a ni ang a tih thei tur hi hming lang ngai hi An lang teuh mai ta ni restricted tender a pek hi. A, i PWD a kan engineer ten khatah khan duh duh pek ngawt a ni lova, an performance chi hrang hrang hemi a tih tur chuan a uak dan hei hi a ni tur a ni tih a awm vek a ni. Chutiang ti lo chu restricted tender a compete tur list ah khan an tel thei lo a ni. Tichuan khang khan an rawn submit a, khang zingah khan tunge tha ang tiin kan PWD engineer ten an lo thlang thin a ni. Hetah hian Pu Ruata Sailo chuan ti hian a sawi a, Restricted tender hi hna pek duh zawng pek nana duh ang ang a hman chi a ni lo va, estimate chu engzat pawh ni se thuneitute phalna la hmasain heng a hnuaia tarlan angah te hian restricted tender chu koh theih a ni. Hetiang hian CPWD manual-ah chiang takin a inziak a, pakhatna, hna chu chak leh rang taka thawh ngai contractor na zawngin an tih theih loh chi atan. Pahnihna, hna danglam bik, special nature, hmanraw hran bik deuh, special equipment, ngai contractor na zawngin an neih loh tur chi atan. Pathumna, security avanga hna puan zar loh chi, secret nature, thilah. Palina, hnathawk thei tura thlit fim hmasak, Hnathawk thei tura thlit fim hmasak, Pre-qualify contractor zat buaithlak lo tawk, Suitable limited number tura tih tlem a tulin. Pangana, VIP chenna in leh building pawimawh bik chei thatna hna maintenance atan. Parukna, chulna engemaw tak avanga mamawh bikna riau awmah Restricted tender chhang tura thlan te chu pawisa dinhmun leh hmanraw neih lamah leh an tawn hriat experience ah pawh mi tha leh mi hriat chian an ni tur a ni. Hetiang tender hi chu a tul takzet na avang chauha koh tur a ni a. Restricted tender chu dan tha tak, thil tum tha tak neia siam, hman khaw lo erawh chuan harsatna siam thei a ni thung. Restricted tender chhangtu chuan experience tha tak a nei tur a ni a. Kha hnathawh tur chi angah khan hmanrua pawh a nei tha tur a ni. Entir nan, restricted tender hman sual a ni tih a chianna em em chu Lengpui Airport sakna a hnathawktu Kamrula khan building ah work experience pakhat mah a la nei lova, restricted tender chhuah hma thlanga velah khan hna a lo thawk daih tawh nghe nghe a ni. Ministry inrawlh tur a ni lo a tih pawh hi thu belh chian dawl lo a ni. Department in an duh thu in restricted tender an chhuah mai thei lova, work order pek hma in hnathawh tir ngam pawh a ni lovang. Chuta tanga thlang. Ministry inrawlh lo tihna ni maw? Entin a? Ministry lam in inrawlh lo tihna ni maw? A ministry lam chu chu i inrawlh kha a ni tur a ni lo hrim hrim a. Amaherawh chu tawngkam ah tunge ni a heng te hi lo pui viau la kan va duh em tih te chu lo tih te chuan awm ang. Amaherawh chu tak tak ah chuan hemia committee khan hemia a ni lo berah pathum tal an ni tur a ni compete tu tur a kha. A A qualify thiau pathum tal an ni tur a ni. Chung zinga mi kha hmun danga mi kha a tel lo chu thlan theih chuang lo reng reng. Qualified contractor pathum aia tlem lo rawn tih zingah khan an duh an lo thlang a, chu chu restricted tender kal dan a ni. Hetah hian Pu Ruata Sailo chuan ti hian a sawi a, milem bia kan tih zawk te pawhin an tih duh lem loh leh tih theih a ni tih pawh an hriat loh kha keini Pathian nung bia inti zawk te hian kan ti bawrh bawrh mai hi chu a zia lo hle a ni. Kan ramah hian sawrkarna a inthlak hian hmasawnna hnathawktu contractor te leh office dawrtu te pawh an inthlak ve dual nghal thin a. Hei hi kalphung dik lovin a hrin chhuah kan ti thei ang. Dan ni lova thil tih hi chu a lo rei hnuah phei chuan dan siamtu ngei pawhin dan ve reng emaw tih a awl tawh thin a ni. Millionaire Assembly House din dan Patlingin ama chhia leh thahriatna thiang tak hmanga a duh thu ngeia dawt a sawi hi dawt pachal tiin sawi mai ila, i hmel a tha e, i nalh hle mai tih vela dawt kan sawi thin hi chu dawt pachal a tling lo a ni. Hausakna bawrhbang tia kan sawi tur chu mi insum tam tak a nei thei. A thawhrim leh remhriat avanga a sum lak luh emaw, a hlawh vantlang hriatpui chin atanga teh a, a thil neih leh khawsak dan inhmu rem chiah lo, zawhfiah rawt ngam awm loh hrim hrim leh vantlangin thawhrim leh remhriatna thianghlim atanga a neih ni lova rinruk reuh reuh thlengin hetiang mi hi an hmingah hausa bawrhbang ti mai ila. Thuhretu phuah chawp leh danin a phut ang a, finfiahna mumal tak, remhriatna hmanga dawt pachal sawi leh ziah avanga dan hma a him nia hriat chhinchhiah ila, inpuh chhiatna satliah ni lo, ni ngei a hriat tlat, mahse dan hma a thiam channa kawnga felfai thei tlat si te hi bumtu biru ah dah ta ila. Heng ho hi an zar zotu ten an thiam thu sawi sakin mawng er tawr tawr khawpin an hmakhua vei kian sak tumin Sum leh thahrui rawn sengin an ke rawn pen mah se zawhna chhan fel fai theih loh chin an nei a, chhuan lam dang siam a tih tak emah chuan chu pawh chu enge a nih bik tih lam hawi a sualna sawi pial tum an nih phawt chuan anni ho pawh chu a thlum liak tute an ni tih hria a, ukil char chi ti sap sapin lo hnial bengchheng duh hauh lo thung bawk ila a tha ang. Tihian mipui lam mawhphurhna a lo lut dawn ta. Mi pamham, remhria inti. Inthlan hun lai chu remchanga duh loh rah seng tura a buh lu chuh hun lai ni ve tlata ngai a, a ruka nawh chi zuar ang mai a, candidate leh a puitute phone kual a, a Gpay apps thlek thlek tu ang chi rinhlelh awm tlat. Mahse, a ka erawh in dikna sawi sawi lawi si ang hi man chat awm lo mahse, nuih tet tet a, an thu hla chu anmahnia tawp tir hmiah chi an ni. Heng ho hi money checker ti leh teh bawk ang. Mipui thinlung hneh tumna avanga thu chhep kual thiam, mihring puite hnuk no hrut zawnga sawi thiam, phurna kawng bo siam sak thei hial khawp hmathlir zuih ral ni lawi si hmang thiam, Han chhuah chhalh dawn a, ka tihna ania ti pial mawi thiam em em khawp a thluak tha. An thluak pawh lehkha zirna atana it awm tak tak te kam chhuak hi thuro mai vuah sak mai teh ang. Milem ten milem kan zawng a nih si loh chuan min bawh bet tu te hi mi tak tak te cheng hre em em an ni ang a. Mi tak inti leh intifingte chapona lai tak hriain an inphuarkhawmna hrui pawimawh an zai chah sak thei a, an thiam tihna a ni bawk ang. Dawt pachal sawia hausakna bawrhbang neitute, a thlumliaktute money checker te hi thuro mai hmanga Zoram kher chhetute an ni a. Kan hriat fuh fel fak loh pawhin kan hriat deuh thuak thuak pawh a ni hi chu helamah chuan ni love tiin tharum pawh ni lo hian ama kawng, mipui kawng ni lo lamah dah a tha ang. Kan sawisel, kan phun, mahse keimahni bawkin kan chawi sang leh thin. A chhan chu pu duh ve a te, pi duh ve deuhi te kan nih vang a ni a, ram mipui nawlpui hmakhua ni lo, hmakhaw bil nei chi chu kohhranah, party ah, NGO atangin anmahni bei chiam chiam lo hian senghawi mai ila a tha ang. An vaiin hming mawi tak an nei sa reng alawm, Gold digger ti ang aw. An va ni chiang em? Gold digger te hi politics field atangin party tin mipui te hian hnawl vek sela, an huang chhunga a tawl rel atang hian rawn mawm chhuak eih thei lo tur hian an khua ah awm tir daih ila, mipui chuan duhthlan tur kan nei tha ngawt tawh ang. Chutih hunah chuan an affidavit ah hlutna nei thil an kawl pawh a let a pun lam lo bo tawhin Tlak hniam lam pan zawk hial nei hotu kan nei ang a, cholesterol sang leh diabetic lam paipawn vang ni lo thawhrim leh rilru chen vanga hmel hmai tla hniam hial zawk hotu kan la nei thei mahna le. Mahse, pu duh ve te an tam zawh poh leh gold digger an pung ang a, millionaire assembly house kan din kum khua tawh ang. Ziaktu Lalrammawia.